Kirtute chibele vekule holetun chuma chuan kumsam ni somni palian ti chua pani ti chu kan thlir ho vele dorani Kerala a khopui pakhat trisur khopui alo langa chu khopuya chuan misual pol ho tu thil ti thei tak mai mangalat giri an ti chuoma tuna hina towara mi pahni an lo thumek chuite chuan giri in chu an en thlan in alang atuk jing khu lo war chuan workshop nei tu chuan a mechanic chor don chu halo kowa don le si chu chulaya chuan mechanic angin an thoka an ho tu pa nen chuan ain milte chiam lo ti hriat thei mai an pu thu po muloin mundanga chuan tuma motor keron siam tir tum tu pa chu siam saklo chuan an kal san zui le ta dai mai Mazara hian mheche pakhat nei ha lo langa chinu chu don nabial nu kha hane chuti lai chuan mi pakhat hian phone call lo dongin aram chu a hral lo tur zia lo soi chiama aron betu laka chuan a thin rim hle ti por hriat thei a phalo chung aram chu leian dilani ti hriat maya chu khopuya chuan misual tele police te chuan in thurualna mak tak mai an neya police te point misual rol pol te chu an man mai ngai lo ane tuna po an lo ti meka chuti lai chuan commissioner thar chu ron thleng commissioner Ranjit nin ani chu asitik ro hle mai le hala chu khopuya misual rol pol tamzia chu commissioner po chu na hria police te chu tran rol puya somin chu misual rol pol te chu tukjal la duone chu police zinga chuan SCP Kalyani Prakash chu omvea ani chu atira kan soi giria kazin khane giri ta thian ho chuan an lai chin tenen misual rol pol an dina chu khopuya chuan thil an ti thei hle SCP po chu an kazin chu ni ve boka chuti lai mek chuan don le si chu te chuan enga moti turin ruaman na han lo siam dun mek ATM kota hian an lo dinga an lampan chuan a ma a mi pakhat ram mi in leisak an dir pa kha haron kal don chuan chu pa chu lo ti dingin ATM a chuan biaka du thu a hrila chu pa chuan tunge ani lo zot ani chuan tunge ani chu poimo lo ti hrila chuti lain si chu chuan ni hliap lo ti parin an ni chu halo hlia don te chu Josia mitir an lo nia rama hral du lo wang chuan chu pa chu don chuan a vit hlum ta ne chuti chu zong chuan Josi chuan ani chu ni hliapin a lo hlia renga anti turanti fel nuwa bazara kalin thomno tharan leidon chuti anti wang chuan poisan hlo treu don ani kardum pakhat churon tlane chunga chuan giri le gauri te hanron chuanga anni pahni hi nu pain mai tak mai an ni a thian ten ron puna wangin giri chu mun pakhata kalangaya awakal na tura chuan dor tharan hong don ani chu wang chuan rimoyan tumna sa hlea abeng cheng hle a thian pa chu poisan pek du lo wang chuan giri chuan awachin fel saka poisa pon dong hal mai chu khu a chuan giri chu tu man ti buena nen lo ani a thian pa nen chuan lom tak chuan ron chuka chu tin ron chuk ta chu anu pui gauri chuan enge an ti wazota giri chuan a zong chuan a khil du lemlo dor hom na laya chuan rimoi chu an tumri noya chuti lai chuan don chu a bial nu sneha chuan ron huwa chulai chuan a kal don lo ti a hrila wangin sneha chu don laka chuan a lung oi lo hlemai don te chuan an thil ti sual chu thup an tuma wangin a bial nu sneha bula chuan a kal theilova chu wang chuan sneha chu a lung oi lo don chuan ani chu kal turin atia sneha po chuan thinrim zet chuan don chu ha kal san ta ni anila chuan ti turan la nei si an kal na lama chuan let lein ATM chuan ena hala ruak hiai mai chumi nuwa chuan an ni hliap tele an fin ani yang ang te chu mi tam vak lo na hmuna chuan dain an hal ta dai maya chuti line giri le gauri te chu an unau nu karthu birthday lom na lama kal turin anin puacha giri po chu a unau pa a thian pa ni bok kuru vila bula chuan vakala chuta chuan a unau nu birthday present le atumane kuru vila chu giri anu chuan ron video callin giri tenen po chuan anin bia ani ho chu chung kolian tak mai ni in anin ngai na tlang hle mai ti portion mai soituangin giri te chung ko chu chung kolian tak mai an nia an mak pa tele giri te chu tang rualin polian tak andina
an hnuai chuan mi tam tak an oma an ni ho chuan an tran pui thin chu khuwa chuan an ni chung ku chu mi za kai tak mai ni in khuwa mi te chuan an hlau em a tu man an ti bui ngam ngai lo ani chutiang chu ni ma sela mi sual rual pol han ti lema midang te han ti na taka chutianga om chi chu an ni lem lo khuwa chuan thlamu tak chuan an om ve mai ani chumi nuwa chuan don le si ju te chuan ATM atanga thisen ron luang chuk chu moin mi pui hriata chuan thisen tin an aw vak vaka ti chuan mi pui te chu aron kal khom hal tu mai an zia pakhat chuan a chunga chuan luatuma chuti lain don te chuan an lo dang ve chu pa chung kong khar chu wa hongin a chunga mi thi chu wa mua midang hriata chuan mi thiom thu chu soitani an zia chuan sneha po kharon telvea chu don chuan wa mu don chuan sneha hena chuan chulayan thil mu te chu halo silvea me cheta chuan NG lo ani thu soi chuti line giri te chung ko ho chuan hotel a hian chu an lo ei khoma an una nu birthday chu an lom kan ti to kha an zia chuan an cousin an una nu ni bok SCP kaliani chu hotel vea ani chuan tual tha thu chu phone call dongin reilo te an ni chu chu san zui ta ne giri te po chuan tual tha na thleng chung chang chu han shrevea ma se choi chun thul lo reilo te a police te point tual tha na mun ATM chu han ron thlenga commissioner kha ron kal ngalin thilti tur tulang te hati zui ngal don le si ju chuan amhum hasatu ni te chu an lain chu zui le tangala reilo te a kaliani po chu haron thleng ve commissioner chuan office a kain mudon nia tin alo shrila chanchin bumi te point commissioner chu han be ngal lui mai davile giri te po chu kara chun chungin tual thana thleng chung chang chu han lo hrevea mithi po chu tunge ani an hrechiang hle ani davinu pui chu jaya ni in ani chu nuro rum angreng tak mai hi nia davi chu misual rual ho tu ani awangin anu pui po chu aro rum ve chu ngai tho mai ani ani ho chuan tual thana thleng chung chang chu han soya amero chu an mi le sa ni lem lo wangin chuti tak chuan an ngai ven lem lo davi chuan midang mu tura nei thua sila zan lama chuan ain mu khom dona chuta chuan zuaron keng don em tin davi chuan giri chu zota chuti lai chuan jaya chu haloin rol ve anin chung ko ho chu anin po hle mai davi chuan naurin om deuh mai suni chu hanaya chupa chu a melen angot ani lo a melen chuna chair try maya a coconut saigla haron phur chu inchunga chuan ala luta inchunga chuan tu te mo hian ani chu an lo ngak me kani alo ngak tu te chu suni chuan coconut tamzet mai chu in tira chema kina wangin ani chu an hlau em mai si reilo te a chuan davi po chu chulai hmuna chuan ron thleng vea asum don puite chuan ani chu ina chuan lo ngak ani davi chu inchunga chuan ron lotin asum don puite chuan an thilti anti sula wangin ani chu a hau rep mai soituangin davi chu misual rual polan ho tu nia midang te chuan an zain an hlau em ani lelama chuan don le bial news ne ha te chu an loin skwan zurai meka pona chuan si chu chuan lo ngakin nakina chuan ron chuaka sneha mui chu lo thi thingpui dora chuan an chola chuti lai chuan police te chuan ron kolin thu hretu atan an ni chu police station ron kal turin an ti tane commissioner ma chuan police tam tak chuan lo oma an ni chuan tual thana chui tura special investigation team an din thu te chu han soya police commissioner chuan tuin nge ruang mu masaber han ti chuan papa khat chun keima na lo tia chuti line don le si ju te chuan keima ni lo man lo ti sneha chu don chu na bial nu ani thu commissioner hera chu na shrila chulai chuan mechanic na an tho thu an soibok witness pakhat ve chu police lampang mi ania chuti lai chuan don phone chu ron rin na lo changa a chan dana tang chuan ama roi tu te an ni du mer hle ma se thil thleng om lo ang mai na tronga chumi nuwa chuan a phone chu ron ri lein apa lo ni lau maya commissioner chuan loudspeaker ada turin na ti ta chawa apa on hriat chuan an nge thra huai mai ti chuan don te si ju te witness dang te po chu chulai tang chuan chhuat tiran nia don le si ju chuan an him ta ni ngei na in hriani lelama ve thung chuan giri chuan anupui gauri chu aom nalamaron kal turin atia don le si ju om na bula chu na kar chu ron pakin gauri chu ron chuaka don chu na mutai ta tlat mai ani chu dora chu na ron luta chu dora chuan thil leitu ma luta nia chu tia kalta chu don le si ju chuan an vo zuya
Don chuan mutai tlat mai adul chu khoi saka chaka hawa khoi ngot peka gori chuna lo beng shrep mai ni sorry gori chu ta chu kongkhar bula chuan apasal giri chuna lo ti dinga aom dan chu dik lo ani ti hrethiam mai gori chuan engma thleng lo ti ma sila giri chuan adik lo ani ti hrethiam tlata supermarket lama va hoi chuan misualte pahnih kha hawa hmua giri chuan ava pan ta ni ani chuan a thu soyan lo chang thadu lo han lo beile ta giri chuan a soisa hrep mai a soisa zon hu chuan giri le gauri chun chuaka chuti lain don le si chu te chu rilru na fe mai chuan anom ve thung chuin hnuah chuan an chung koin mu khom na lama chuan giri le gauri te po chun kala chuta chuan an laina hnai te ho chu anon kal khom kim hle don le si chu te chu giri na soisak naw wang chuan liam te naw tuarin damdoin lama hruai an nia don chu ai ngai tu thin rim hle mai reilote an mani ruai tu pa te chu anon kalta ani chuan nuai som chu anon peta chu ATM a mi an tha na man khani suji chuan mamo na min nei piang chuan miron bezel don nia tina thla ani po chu an kal liam ve mai ani damdoin atanga an chuan nuwa chuan giri te in lampan chuan an kala giri te in chu an hrechiang hle chuti lai chuan giri chu ina chuan om loin a thian te mundanga an kal daya anu pui gauri nen chuan a in video call vel giri chuan aom na mun te chu anu pui nera chuan shilfin an pani chuan in thlahel mel tak chuan an in bye bye video call chu han ti top ta ni chumi hnu chuan gauri chuan TV te chu aina ama chuan a lo lam vel zoom keri thruya wang chuan pon lama chuan awa chuka in chunga tang chuan don le si chu te chu ron chu klain bazaran thil ti wang chuan ngai dam kan ron dil don an ti anom puinu chu gari chuna awa ani la chu bathroom an local nan si gari chu in chunga chun tlan chin don te chuan jing hala ai norfet nuwa chuan atopa chu mi papan hi te chuan gari chu khumbula chuan an phuar bet thei ta ni gari chuan adu lo chung chu amut puya chuti chung jong chuan suji chuan video in alo lamial mial mai ഞാൻ ശരിക്കുന്നോടാൻ പോവാ വെറുതെ അല്ലേ ഗിരിയേട്ടൻ പിന്നാലെ നടന്നു കണ്ടോട്ടെ ഗിരിയേട്ടൻ giri chu man mo fe mai chuan an in lampan chuan a ron tlana anu pui chan chin chu hretone in a ron thlen chuan a thin te chuan ani chun lo muaka trong ero an trong lem lo in chung chu angui ngia gari chu khuma chuan amua midang te chuan ngoi reng in lo thlir trap ringot mai ni ti thei an nei box si lo giri chu ruma amai na in khunga midang te chuan ati buai po an ti buai ngam lo reivak lowa giri nu chu haron thleng ve ta ani chuan amonu chu apan nai ngal amonu nena chuan hlau to lo turin na tia thil thleng te chu accident thil ania adu wang renga ha chu a thleng ani lova aril ruti buai mi lo turin amonu chu fui mol mol mai zak du reng lo tur le ril ru na reng lo turin na fuya adu na tel lowa pong sual ani wang chuan amonu chu a khongai em ti te hrilin ator dan chu ator pui hle mai ti te ha hril boka amonu chu adu tak zet ani relotea giri po chu ron kalvein anu chuan ka hnena omri sela atrang tin lo hrila iril ru tu romang po ka hrethiam I thin rim na po a om tak zet ani misul te chu hla thlem hau lo la ti chimit vekang che tin afapa chu fuita chumi nu chuan giri chu gari bula chuan avatrua ngoi rengin nanom dun relote nuwa chuan giri chu gari chuan ron khoi wang chuan giri chuan gari chu hapom ta vong vonga chuti line don le suji te chu zalen takin kholaya an la te vela an miti buete po chu tu tenge an ni an hrechinga an film khurangai tak zet CCTV atangin thil ti sual tu te chu mu chian hle an nia chung thalak te chu mafi ho chuan an pol te ho hena chuan an thon dar ngal chui mai
thil thleng chu police te hena po report an tum lova kaliani chu DSP mani sela achung ten tilo tura an ti wangin engma report big lo mafi ho chuan chung mi pong sul tu te chu an mani nge in zon mu an tumani ti chun an naute ho chuan don le suji chu an zong ngal chur chur maya an thlak ma an zona wangin mu an har sat lo khopang le Reilo te an nau te ho chuan tu te nge an ni chu an hrenghal thui mai police te po chuan pong sul chung chang chu an lo hreve towa ma se mi sul te chuan an makhal ngei chun ring an thalak la chu an the dar na sato boxi police commissioner chuan DSP kaliani chu a hau ngei don ni na lang ani po chu a zam ru ve hlea commissioner chuan police te hian kan laka rin na an halo chuan kan hna hian hlut na anei don lo chu wang chuan mi puite hian kan laka rin na an khat ngei turani ati mau mai si giri chuan gauri chu college sa alo ti buai to thrina ma se gauri chuan giri chu a mangai ta tlat si ti chuan an nei ta fire ro chun nei theilo kaliani chu an chu khat laina ni ti commissioner po chu na hrechinga ma se commissioner chuan ti thei anei tamlo hle midang te kal yam ma chuan kaliani chu hakal masa kaliani kal nuwa chuan officer dang te chuan commissioner ne na giri le a thian te ho chung cha chu an soipuya ani ho chu anin thurwal tlat ti te han rilbok chung thil chu commissioner chuan a hreto thona in alo ngai thlauluk hle chumin nuwa chuan DSP chuan giri ten hena chuan don le si ju chung chang chu halova reporta ATM a in thana po khan mo an phur ti te ha rilbok Davi nau te pakhat chuan anni chu a hriata wangin Davi chuan chu pa chu halo dop vele chonga chupa chu joy ani in anau te pani nen an nia aduanga chanchina hril lo wangin Davi chuan joy chu a beng hrep mai chumin hnuwa chuan Davi nau te chuan joy chu an phur chuak ta don le suji te omna lama chuan a hruai don ani an kalkonga chuan chu nar thi sung khopin an soisa ti chuan kal zelin nakira chuan dona pa in chu han wathleng ta ani chu bomin an motora chuan an hruai luta dona pa chu don man theina turin man tangkai an tumani giri po chuan don le suji te chu ATM in thana khan anin nam hnoi ti lo hreve toa ani ro chuan engma a soilo angoi run reng rengot mai ani chuti lai vek chuan suji chuan don chu halo nga ka don chu abial nu nen in te a chuan an lo khosa dun mek suji chuan don chu alak lo lai chuan avako chuaka sneha chu thin rim mel hle don hena chuan suji chuan min man chuak trep to ni in ka hria lo tia chulai tang chuan an kalbo nga langai awangin don chuan sneha hena chuan ngai damadila chulai tang chuan an tlan chuak ngal ta wang mai ni relo te a Davi nau te chu chulai hmura chuan ron thleng ngal mai renga sneha chuan an ni ho chu lo ma chonin an thu soi te chu alo oi sak lo wangin silai chu na han kap dewa abulvel an ka hnu chuan sneha chuan an ti mai lo ani ti hrein don chu wabi ka tumta ni mase sneha chuan don chu abiak tlang theilo wangin sneha po chu han man ve ta ngala motora chuan tir ve ngalin makati mel hle rest day sor tang hian don chuan apa chu wabi ka tuma apa chu David te chuan lo manin an lo sui sachiema a auri chun ngai thlak tir David chuan don chu ronin peturati in anoin pelawani chuan achung ko chu atimang vekang ti ahrila awau zui boka don chu athinarim hle mai don le suji te chuan chuti mai tur liam chu han tum big lova in pek chu an tum hau lo chumi zan chuan Devi le achung ko te chuan festival mangin hun hlimom takan manga Gauri nena chuan anupui chu kal turina chuak Devi chuan film khur turina tia ani chuan silaya nei thu lo hril Devi e po chu aruya wangin ina chuan ho ma tuitaka muthil lai chuan na ina chuan don le suji chu aron lu reng mai chutia muthil lai chuan kutkol chu suji chuan buntirin khuma chuan Devi chu an thlung te a chumin nuwa chuan an ti har ta ni don te chuan phubala tura ron kal an ni thu an hril tak nuwa chuan Devi po chuan hrethiamin ama veng tu te chu a ko chul maya ma se don le suji chuan ama veng tu chu an lo ti hlum si engwanga apa chu soi sange ni ten zot vela
David chuan Chhuat turin a awvel ma sian ni chuan ngai poimo lo don le suji chuan silai chula chuakin a hman dan po an la thiam ching lowa suji chuan a silencer chu muin ala chuaka an thomarin lo nan an ti ani chuta anni chuan hun khoral lovin don chuan David chu a chala chuna kapa David hi nuwa chuan suji chuan a puma chuna kap le shram chuti an khua misual pol ho tu pa ming thang tak mai athi tamai chu chanchin thara chuan ron puang chui chuya ama mai ni lovin ama veng tu pa po athi ti te haron puang bok chu chuan thisur khopui chu alu a hne hle ani khua mi te mai ni lo anau te ho chuan mak an ti hlea an ngui ngei mai ain kota chuan mi chu an lo pung khom luai loya chuti lain anu pui le giri po chu hanon kalve ngal davinu pui jaya chu an ni ho chuan an lo nem sap sapa in chunga chuan lu puin in chunga chuan police po an lo tam to hle mai suji chuan jaya tap chu hriai in chung lama hoi chowa jaya chuan a pasal boral to chu awakua ngoya police te chuan lo nem tumma se an ni ho chu angai poimo lo jaya chuan chana sa a in ti e matin ni David thian tele a unau te chu an trapa an tor chu ana em kher bokani chung thil chu giri chuan a mu hnuwa chuan tur zo loin motora chuan a luta ti chuan giri chu chulai hmuna tang chuan tlan chuakin thui fe mai chu ama chau chuan kalna tur bik po shelowin a tlan chuak lea chuan a motora ti dinga chutia din lai chuan tuemo chuan ani chu anon kap ta ni ma sen ka fulo hlau mai motora tang chuan chuakin a han hoi kual vela chuti lai tak chuan pakhat chuan ron kapin adar vela maron kapa ani po chuan asilai chula chuak ngal ta nei asilai ulbun tan toi chu a han zom sei sau sawa aliam po tuam ngal zung zung mai misual chu ka hnu chuan baikin an tlan sia giri pona zui ngal ama kap tu te chu don le suji ngai mai khan ni bike chuan an tlana giri point chak fe mai na ani chu kong laka pengin brikin a winsil chun lovom chiat saka chu wang chuan giri chuan an ni chu muthei talo don le suji chu lotling in ti fe mai chuan an tlan sona la fe atang chuan giri kar chu an thlir reng mai an nge than hnuwa chuan an tlan chuka mase giri chuan an ni chu alaron zui cheu mai lea chuan lo tlan khalin anni chuan motor chu hanon suta a tuya chuan an leng thata long mai ani giri chuan tuilam chu zu thlir thlain an chuale chualowa han ena ma se an ni chu aron hleu chuak lo ni na hria giri hliam an en kol vel lai chuan chanchin thar lama chuan dai vi thi thu chung chang te chu han lo puanga an ho tu pa bera boral taka chuan misu rual pol te chung chang zel dan tur chu han lo soi khom vel ani David hi na wang chuan mitin mai chu an hlim ni nan hria chung thil chuan kuru vilaril ru chu atina tak zet mai David chu Christian danin vuiliam ania a thlana chuan giri te po chu ron kalin ani chu thana hun hnunga ron mansak don le suji chu an zonga ma se tu mai nan mu zo lo giri chuan jaya le gauri te chu inti thoveng turin hun hlataka chu na hruaya chulai mun chu an farmhouse nin a re po re viawa ani po chu silai te in ka siakin hlim takin hunan mang an chung khat nai te in nei turan aw wangin hun hlimom takan mang tlanga chuti chuan hlim takin hunan mang zelang em di chu pathian chawlo chu na hrelo kuru vila chuan don te chu an thi to lo chu halo la vil renga an venga te chuan lo vakalin an therom te chu poisa pea an la thi lowa han ron le nei chuan an chanchin ron hril turin atiani chutia chulai hmuna tanga akal liam nuwa chuan a motor lam chu pan phea chutia kallai chuan anu pui fanau te chuan ron kolin akal na chanchin te han ron zota ani po chuan aron hom mek thu alo hril ve mai mase a motor omna hawa thlen chuan a motora chuan mi an lo thu tlat mai alo thu chu don ngai mai chu nia don chuan min en thlani mo ti pa chuan in chung kwa ti mang lo hi chuan thi mai kan la tumbi khleinem ati cheu mai silai chuan kuru vila chu katuma mase silai mulom tolo ti chuan don le suji chuan kuru vila chu han beirona chemte chuan an vitta chiam mai ne
kuru vila phone chuan giri chuan vabia kuru vila chu ila chandu ni chuan man mo takin ron kalro an ron ti giri le saji po arang theyang berin an unaw pa omna lama chuan an tlan ngala akar loading an mu vele chuan a chung chun en kual ngal asavom boma chuan kuru vila chu liam tuarin alo mua arang theyang berin motora chuan an Khawlhlang luta damdoin lam chun pan puita ne damdoin a chuan giri te chu midang te chuan aron troi oma an pol te ho chu an lung adam theilo ani jaya chuan giri hena gauri chu ain thiam theilo ti shilin thilthleng zong zong chu ama awanga thleng ni nangai de ina shila giri chuan kuru vila fa pa le gauri chu hakua a hnem mol mol mai chulai chuan an chung khat laina ho chu an lo pung khoma engama zat chuan khom reilo te a police te po an ron thlenga police te chuan an ni chu kan man ngei ngei ang tin giri chu an ron hnem giri hena chuan dan chu akut zala la lo turin an ngena an mani nan man ngei ang tin an tiamani giri nu chu damdoi na la oma chu ti lai chuan giri chu in lama chun hoina in bual jaya chuan anu chu ho turin atia lifa chuan avatha ta lifan thlen chuan giri nu chu lungmuang takina oma abula chuan burga ha mi pahnih po anom ve chung muslim hmeichhia ni awmanga inthum te chu don le chuji te kha han lo nia ani chuan giri nu chu tina tan lo tum le ni ani chuan a thei tokin a beilet vea mase mi papahnih te chu nei ngai na ha ta no om lo chanchina hriat vele giri po chol ha dam man loin ron tlan le ta chung mi sual pahnih te chu an ti buai tak zet mai don le suji chu police nena anin pe ngala police station lampanin giri poron tlan zuinghal police te point athin rim tur zia chuan hria mase lock up chunga chuan lu tiran phallo lock up chunga tang chuan dom chuan giri chu haron deu so vela giri chu ti thin rim atum hle ani ero chu in sum thengang mai ania ngoi rengin athlir top mai ne don chuan an case chu an ti fel zung zunganga zela an lut mai don ti a hrechianga giri chu laulo velani relotea police commissioner poron kala athin rim turzia chu a hreve veka mase chulaya a om chu dan phallo ani thu giri chu shilin chulai tanga chuak tur chu na ngen ta ni giri chu thin rim zet chu na kal liam vele tamaya chuti hot chu na kal san donem le atu ka chuan ko druma chuan tul that tu te chu mi puite chuan mu an chak le maya chanchin bumi te po aroin buat sai na sa hle reivak lowa chuan don le suji te po chu hanon hruai ve ta mi puite chu an mani mu chakin an lo phusa lui maya police te po chuan an veng uluk hle mai mi pui zia tran chuan mai che pakha churon chukin aron beng pop mai le hala chuti chu jong po chuan don chu zam mel po apu ei lo chuti mi pui kara han kalai chuan don le suji chu tuemo hian aron kap thor mai mi puite le police te chu han tal buya zeltang pahni te po chu police te chuan hun him lama an tlan pui hal police commissioner leilhei chu ha tal buya moti mai turania anau te chu ti dan tur hrin ha zung zung mai an tlan lim ta chu giri chu naron zuya a mai ro chu engma tilawin anni chu kalsan vele mai ni zeltang pahni te chu damdoina chu nan hruaita an liam te en kol la sakan ngai damdoin chu police te chu an venga ni hot maya zeltang te chu kutlak chak fe an tama wangin damdoin tura chuan mi pon pungkhom na sa hle police te po chuan uluk tak chuan damdoin chun venga damdoin an om nuwa po chuan don chu azam e lo abul vela chuan police chun om nem hle maya chumin hu reilo te a chuan in hnuailama chuan mi puite chu anin nek buita anin ti buita chiam maya kutten in Tlak thul police te po chuan an buai pui lo chuan an tara poi thei don ni nan hria chuta ambulance pakhat chu damdoin lampan chuan chak fe mai chuan ron tlanin kar pakhat chu haron su che zui in hnuai lama han tal buai lain commissioner chuan thilom zia hria zeltang te chu a han kan ngal masian ni chu tu te ma chuan an lo la chuk to in chunga chuan mai khu chu na sam ema police then khat chu bathroom a kal nan ni boxi giri te chuan zeltang pahnih te chu han lo phur chu da emaya commissioner chuan cyber cell lam te po chu bengalin chung mitang te chu munghal thui turin atia arang theng bera chenghal thui turin na naw te chu thuwa pe zui bok police te chuan saji motor chu han zuya ma se konglaka chuan a hnuan hlo dai mai
police te chuan giri te chuan chui zuya ma sen Mizo lo അവരെ കിട്ടിക്കഴിഞ്ഞാൽ അങ്ങനെ പെട്ടെന്നൊന്നും തിരിച്ചു Chuti lai chuan giri chuan tang pahnih te chu haron panta an bula chuan tubo le screwdriver chu ha the phea in bei puya chuan a chau mi mai an ni chuan man ro chu mangma sela giri chuan an pahnih chuan a soi sa hrep maya a soi sak hrep nuwa chuan hruina khai kang zui chuti chung po chuan don chuan zam mela pulowa giri chu ala el sen zui vel giri chu musit fe mai chuan a tong khuma anupui chung chang te ha soi zui vel ma se relo te a suji chu apuak dar ta phut mai chu zet chuan don po chu atimang angin ati hlau hle mai ni ചേച്ചി സ്പെഷ്യലാ Relo te a don po chu apuak dar ta vek maya an ma motora chuan jaya le giri te chu han lo thuduna giri chuan a motor win sila thi sen per chu hatify chumi nu chuan gaya chu ron chuakin an taksa them line khai te chu pistol chuan aron kap vele zuya chumi nu relo te an ni ho chuan tul thana mun chu han chu sana ti chuan movie chu lo top ta ni thletu te hato khelo thlir zo vain kaloma lo dam mula lo hrisel ula fin dang nen mule thui kan tum do nia